SILVERTHANGI Ziaktu Zikpuii Pa sai tha khwa vela cheng to phot chuan chokidar fanu kan ti hian lian chunga fanu SILVERTHANGI ni tian hrengal mai ome meichia te o le elrel berani mel thatamal somna don ema wangin lian chunga fanu kan han ti tak na a ama hring tu tak chu lian chunga naw lian ku nga ni a ma se lian ku nga chu dam rei lawa wangin SILVERTHANGI chu apa u lian chunga ina sei liana chu tia wang chuan lian chunga fanu ti ina tlang thang ta zo kani ama SILVERTHANGI pa te lian ku nga le lian chunga hi sai tha khopi WD bangla chokidar lian lua wa fa ten ni a lian lua wa chuan sai tha kho bangla saktira tanga thi thlengin chu bangla chokidar na chu thoka ama hilal khwa apawan nei sumle pai thuwa po panei nung takani api le puatang to in anlal te khon bol an lo ni reng to thina chuti awanga anlal te chuanga lian luawa lian kunga lian chunga tia ming inwa po an ni renga lian kunga le lian chunga chu an tlang wal lai chuan unaw in ngei lawan ni ngai lo ma se lian chungan nupuya han neya faten lo neya tang chuan an chung kwa a in ngir ngau na lo chuak ta zeu zewa lian lua wa chu pafing takani wangin lian chunga chu in dan tir thwaya chutia lian chunga in dan nu rei lo te a chuan lian kunga chu nupuyan nei sakta a lian kunga chuan lalber King George V Silver Jubilee kuma fanua neya chu jubilee ming choi chuan an lalpa an za fo thin lal sai lawa chuan SILVERTHANGI ti in naute ming chu sak sak ta ni chunglai chuan chu khwa a chuan ming moi pol takatling ani lian lua wa chu thi thlengin chokidar ani etima ilangin le thing tam kum vela tang to khan a mingin sarkar le khabu puya chuan sai tha bangla chokidar lani ma se a upata na tho that te to lo wangin a fa pa lian ku nga chu a na thok tu ni zok ma to a tun in do pui pani na tran ma lok khan pulian lua wa chu thi ta a athi nu rei lo te a babu lo zin chuan mirin lo ang takin lian chunga chu chokidara ron ruat nget ta zok tlata chu chuan an unaw in kara in hriat thiam lo na na sa takaron thlen ta a lian ku nga chuan chokidar na chu a chan turani ziale a tho thata wanga milian zinin bangla le khabu puyan fakna sat zia chu han soi po in an babu chuan lian chunga te nu pa in zu le sa in an hrai tlai ne boka lian ku nga thu chu eng wala ama ngai sak du lova chokidar na chu sarkar na ni a sai lo tlang anga in chu mi ani hleinem ti chu chuan lama manga lian chunga chokidar kailom na a po chuan lian kunga te chung chu som pon som ve tamya lo renga lian kunga nu chuan lian kunga pa thi awanga lian chunga nu pui lom tur zia ngot chu donin thinrim eng phiarin alo in ul thlove reng ringota achang phei chuan pathiana han mo le rum thina lian kunga te nu pa i ro chun zak lova an lungai bok hek lo pathian tran pui na zara chokidar ni lo chu engkonga ma an phai pha chuangin an ring lova bubal lama la chuan an taimak ema wangin an khwa a po thar tam ber te zinga mi an ni thei deuh renga lo lei mun che dewe mo mi du lawe mo po ni se an bu te chu mi bu aya moi deuh zok le zuwa te po in za deuh bi kin alanga mi then khat chuan pathian du sakna dong bi ka an ngai hial thin amai ro chu SILVERTHANGI van duai ai reng nge lian ku nga te nu pa chu an pa thi atanga kum ni lek nuwa chuan a thlazo ni nan thi tamaya minun ngil tak tu ma poi soi ngai lo chutia a thlazon me wan han boral tamai chu an khotlang pum pui tan po athiang lawange ti po olani lo ti tok pon bo lo renga SILVERTHANGI le api lian ku nga nu chu ma ni chawa om thei ni ta hek lo lian chunga te chung kwa chang chenol pui mai chon fin ta ngala lian ku nga chu hausa sia chutia lian chunga na ro zong a han khom ta chu athila wang ti hlau hlia in mi te nan ringa athi ni po amit tui far khatte ma sen lo na chuan mi te rin dan chu nem nget le ani
ti chuan Silverthangi le api chu an bong pachhor lai pali le a hnute sor lai pathum le a patuai le ala engemaw zat le an lai phir le an puan thui khol darbel le darbu an fu huan zau pui mai le a her khol le thil dang engemaw nen chuan lian chunga chuan a rut fai ta hiawa chung zong chu a chan vo ve tur renga nga in Silverthangi le api chu a thlona chawm hlawm tak meu ang mai in lian chunga nu pui lai thang pui chuan a an khum ta thina Silverthangi chuan a chan chiat zia le van duai zia po chu la hre thiam meu lova ama chu naupang du om tak ngo po phuang mai mit mulian deuh poisoi lo mel putak hi ni a eng po han in bel se a moi pui em zel maya vai koremo tual koremo ne nan han in om lem changa na thel ro mai maya han in bel fiam chang po in moi fu zel hian a hriata chutianga naupang du om chuti taka han fasha theita chu a khwa mi to phot chuan lainat lawan om mia lawang ti po ol ome amai ro chu van nei siamin api na ladam pui hlawa a hre om tur angina hre om em lo zoka engemaw changa lian chunga nu puin om lo dewa han vel chang te hian api chu lian chunga chunga twana ani pitar thongai thiam lo tak mai chu tap chung hian a ang ta thina lian chunga chu kok chungin ipa le I u naw pa thi ilom nun chepa sar thi ro te hi tile chiam mai thina ni chuti taka nu han thin ur hi chuan lian chunga chu nem deuh sota anu pui po tlem chuan a tim deuh thina ni chuti chuan Silverthangi chu api thlawang hnuaia chuan a tal hruau thina pitar naw om te chu du tui hek lo le a hmai te chu bal niau nuau maya alu te chu thur re ru mai ani kor chetak hi ha a lian chunga fa te zinga chuan a khosa ve nuang thina amala chu hlim thei bera tang le ngala kholaya te hian an u naw chuan anin om lema se phung te lai nan om ho thina chu tlangwal kholai lengemaw khwalzini mo te po hian mu se biak som le chon chai hi hlo bika khwalzini nemo han fiam chang te hian a hlau ang nge in man te po tok du bika alo len deuh hnu po chuan anin koi ba na a te po mi panau pang ho po in abi chon te hi an vom thlu du bika an khopitar ho po in minglem hi an phwa sak ngai ngwai hlomani chutiang chuan tu zinga po om se eng po ti se alang sar bika ani chuan chutia mi aya dang lambik na nei chu shelem lova ma se a mel thatawang chuan mi it sik na te mi fiam thu le chon chai na chu atong du bikani chutiang chuan api thlaven na hnuaia chuan Silverthangi chu hlim hle ma se api chuan a dam pui reng thei bik si lova ni khat chu nat lok em po om lovin api chu boral ta thut maya tar thi ve to shimani awang chuan tu ma ina boral ta po chu makan tilem lo an khotlang tan chuan eng chu danglam lo ma se Silverthangi tan chuan anun dan zong a in le pha hlawani api damlai chuan a palian chunga le anu pui lai thang pui chuan an du angin an ti du da ngam ngai lova api na lo boral san tak nuwa chuan ani telin an chung kwa adin mun chu alo tlaniam ve tialani tun malamala khoi ngai lo na ram chitin mai chu alo khoi tran ve ta ni kumsom le pahni ve la lo ni chuan ama than duwa wangin rala chuan nula po ang ve fu to a mi panau pang rol thar ho po chuan an soi ve nak to a aminga chuan cho fn an tia an thil in ti siak na emo an in el na emo renga ati thale thiam chu cho fn an in tia chumi minglam toy chu rik zin ema wang chuan an khomitin chuan tong fung taka an manga a om zia chu chokidar fanu ti na mai phei chu ni a chutiang tlei rol za hrirwal chu ni to ma se lian chunga te nu pa chuan an dim chuang lova a thian te mu lai ngei po in le chan thawak lova po an ha vin an vel zen thina in rin ni tlai khat chu Silverthangi thing voi thum phur na chu lo ho a
naupangin ni khata thing voi thum phur chu a ha thlak ba ka tul lo hle in lang ma se anulai thangpui chuan enga tingei lo wa ho har em ve engei ti mi hur no alo tia ani la chuan rama thlen ve le a phur tur a fom sok soka alo hong mai ani si a chu ba ka thil dang ti na hun nei lo zia ngai to in anu du tak chu han chan ngai na po shelawa adan pa ngai na thin ur na chu tilang ngam lovin ngoi rengin a twara a thing keu lo lut chu among po hung man lovin anu chuan na wa lo pe wata vok cho pero alo ti le ngal wata chutia naw po chunga vok cho bel zo le zo lawa choi chuak chuan lian chunga fapa upa ber ro chu a sai hlum pho chu arab bopala ro chu a chuan enga nge ka sai hlum pho i ra buak ti pa chuan a chip sama han nuk lopa thangi tuna chuan silver thangi ti to lovin a toy zong in thangi kan ti to ang chuan a vok cho bel choi lai chu ti bota a chu ve le nu chuan enga tinge mi hur nu atia aron beng ta thruai maya thangi chuan ro chu an min nu ka tin alom a han tia ani chuan dot soi su zongi atia thangi ke a chuan han pet zui le ngala chu chu nu po chuan mu ve renga ma se chu tia afa ten thangi an soi sa chu thel ena po en ngai lo reng renga ang bor bor chung chuan lu santa a thangi chu tlei rol ril rulen lai nen adik na a chuan doi zok chan chang du bik der heklo din mun hnuai zo ka ding chung chuan ro chu chu han chang let ve hlaka chuta ro chu chu thin ur le zwal ta sawa dot soi su mi swal nu kan chhia hloi ni hi a thlona kan chom chei ni lom ni re thei nu I korte so kan ta a han tia paltlanga chuan thangi chol ni kor nei chun chu in zara thangi chuan ani lo a han ti le a ro chu a chuan ani ka pot thler vek don I thua om lo ti pa chuan thangi kor chu wa pot thler ta veka chu kor chu tuk chol nia nau pang in khom puya hak tura suk fai ani le ngala chutia hak tlak lawa han pot thler ta vek chu a uilu tuka a thinina tuar dangang lawa angam boxi lawa lungche em chuan a tap ta a ro chu a han chang le kher chu poya ti in a in ti em maya ro chu anun chiat na laka ta chan tu tura mu lo tur zia chu a shelok veka a chol ni kora chiat ta ka wang chuan a thian te kompo be sei phatalowa a thian te zong zong in khom puin kong an zo mup lain ina kor chi top tak ne na tom le reng don ani ti chu shelok kiawa ro chu a han chang le kher chu a in chhir em maya chu tianga ti re theina chu a voi khat to na mai ani lova a twar than berani zoka lian chunga fa te zinga te ber po in thangi chu lo thlona an chomani ti chun reveka enge mo thil chete ti swal pala an thin ur chang te hian chuak ro mi hur no kan chhia hloini min ti hek mi wak vai mai ti chu an hau na bul berani a ma se thangi chuan a pa ro le hausak na zong chu lian chunga na khom veka wang chawa mi ang ve an ni ti chu an then om nu ho ne na tangina she ve vek thowa chu wang chuan lian chunga in chunga a chu ei chu a thlona ni lo ti chu she ve rana anula thuna pasal nei huna chuan chung ro tha chu a thuama angiat theyang ti an soi mu fowa pasal nei ti te thuam ti te chu a hriat lo lam le alangai to phak em lawani zoka chutiang har sat na le re thei na kara chuan thangi chu pathian mal som na zara risel tak le ngai to na fam kim tak nei na lo puitling ve tan ta a mel that ziala chu chutiang kho chenger kara put bo mai tan chuan a hria piang chuan pam hmayan ti a anulai thang pui mol chuan ron it sik tan ta atak sapian phung chu moin alian tok thel thol hle mai boka an re thei em awangin tun lai nu la ho hnoi sen powder le sa bon rim tui te chu nei ve zo lo ma se kum som le palimia ni atang to rengin
Sapui Pa dar reng Ngaihnawm mo ka en le don sai khomoi tu thang hniangi sen ripar yang reng amoi ber mai ti te in sai that langwal ho le pathloi ho chuan an lo phwa kur ve ngiai ngwai to ni voi khat chuan khwa a chuan overseer a lo kala a lo kal don ani ti chu a hma thla khata an khwa a chuan a thang chuak veka mual veng hovin kong an lo rit ruala pui veng in bang la hung chung le a che velan sam faya an chei moya a kot zol ti chuan phiat fai veka chokedar po chuan bangla chu a hru fai na tuai hnoma an lo in rin hlom em awang chuan chokedar te pui le mual veng ti chuan local thwai sen ti hle maya a lo thlen hlan an ngak hlel em maya a lo thlen ni chuan a thlen in atanga hla fe an lo muaka a thleng ani ti an lo hriat vele a thlen in bangla a chuan kelan tala chumi te chu thangi chuan tuya han pe a mu hlau tak chunga kal chu babu chuan a lo mu hlau maya hei tu fa nge a lo ti thwaya mual veng upa choma chuan chokedar fanu ni kha atia babu chuan lian chung hei I fanu mo ti in a han zota lian chung a chuan ni e ati maya thangi chu zak hle maya akal moka babu le pa te ho ti chu pel thwaya ma se tong ala hriat phak lai chuan babu chuan fanui va nei mel tha em atia lian chung atong ma chuan choma chuan hei anei mel tha te ania alo ti thwaya babu chuan tunge ming atia lian chung a chuan SILVERTHANGI ani atia silver jubilee kuma piang ania kan lalpa chuan chumi choi chuan SILVERTHANGI atia hlom a han ti le a babu chuan ifa tak mo a han ti non le a lian chung a chuan nilove ka fa tak chu nilo kanaw lian kunga fanu ni a ma se kum som lai ani ta an nu pa in a thlazon in an borala chuta chin chu ka hne na heti hian a khosa ve tamai mai ani atia chutia apa le babu in biak na chu hre a chanchina han zot dil chhut deuh te chu alo zakril ru em maya babu mi ta han en lai khan enge moriau omina hria a man mo deuh chuan ina chuan a hong ta a ina po chuan a ngai tua deuh renga babu han mu le po chu cha ka ma se bang la lam han hoi ringot po chu in thiam lova tlaya chuan a rin lo takin cho ei turin an ron kowa alomina zak ang reng boxia chutia cho eian ron kowa wang chuan anulai thang pui chu lom lo hle ti a hrenghal maya chu wang chuan a kal du mai lova mual veng upa chomana ron ko nu po chuan a kal du chuang lova a nu deuh chuan an kom chak kong ko atang chuan a palian chunga chuan o hniam tak vin fe hian SILVERTHANG a ron tia ani chuan a lo chang thwaya local ta che mole a han ti le a in chung po rap lo chuan a kal le ta daya thangi chuan hlau tak chungin kanu ka kal do nem ni a han ti le khera anu chuan vin zet hian I du le kal ta che mole enge ke ni te chu min ron ati hlar maya akal lo chuan a pa hlau boxi akal chuan babu hon nuwa anu an hla a telang ti hlau boxi reilo te chung chu buai fe in han in ngai tua phota engpo ni se apa khan ron ko non le ang ti hlau boxia anu chu tum deuh wow ma se akal ta a cheide phei chu in chei ngam lova baksam tla chapin han kal ta a babu chu tong nuam tok chawin a lo tlai to a SILVERTHANG e khai local ro kan lo ngak rei to che nia ani lom ni choma pui ko la thut na lo pero a lo ti thwaya ko la chuan che ra ron la a babu chuan ta hian thu ro SILVERTHANG atia thangi chu zak em maya in chung po lut mai lo chuan sum mun thim china chuan banwani na ding renga pui ko le choma chuan zuk kai luan tuma thangi chuan kadu lo ti in tran lo kho le ria babu la chuan in chung atang chuan SILVERTHANG a lo ti chul maya SILVERTHANG in en do kana cho kan ei do nang zan ina bangla hung chunga SILVERTHANG I alal ber te han ti vel thina mual veng ho chun nui dar dara thangi chu zak tol maya
thim lam hoi chuan a leite han chua le ringot thina a kiai deuh se ya a om chunga chuan engemaw tham tu om ang mai hian a hria a babu chuan pam khon var petromax chu pawna khai chhuaka sumhun khan chuka chuan a khai ta a thangi tan kho na ber thim po chu not bo ta veka babu thui hrai ho ti mai la mel veng le pui ho chuan an sai tha lal sai lova po chu lo thleng ve ta boka babu nen chuan thut thleng kilin an thu a thangi po chu bi ruk na nei to hek lo sumhuna chuan a thuta ringota aza awang chuan a hmu chak ber babu po chu ngei zo to a choma chuan thangi thian nei lo chu lo ngai mo a aruk te hian pui ko la hian fanu silver thangi rual ve la neya anin kom ngei viawa chu ko ve ila thalo mo a hantia babu chuan pui ko la a hantia ei kapu fanui nei ve mo kha neye tlan thangi choma chuan a lo ti wara babu chuan nang ka zot lo che chom khwang a hantia an nui dara ko la chuan neye kapu a hantia babu chuan han ko ve ro silver thangi mal lutuk kan hlim theilo ani lom ni choma a hantia choma chuan ni e kapu rang lutuk hian a lo tia babu chuan ani nang choma va ko ve ta che a hanti le a choma chu rang lutukina chhuaka reilote hnuwa chuan tlan thangi chu ron hruai thleng ta a pam khon var enga chuan ron meng nur na samaya choma chuan hei chon lo ei me ka han pot thawani atia tlan thangi mela han mu chuan thangi chu chok ang huai main a thol hoka ka thian heta hian local ro alo ti thwaya ti chuan sum huna chuan an thudun ta a babu le lalpa le thangi te thian dun chu do kana chon eya midang chuan chhuata thlangra atna pha inan eya babu in fiam tho han tho piang chuan an nui za em lo ma se za om takin an lo nui zela babu fiam tho chu thangi le thlani chung thu deuh hlirani le ngala anni patni zaklu tuk chu chopo puarin an ei ve lova an chu me tui lo pon she hek lo atuka chuan babu chu kalna tur lampan chuan a chhuak le ta a melveng upa le chokedar chuan thui tak thlengin an vatla a chumi zana thangi le tlani han tel ve chu babu in ngai zong ani o me ti chu a khok hat hian a thang chhuak veka tlangwal le pathloi rual chuan an eng to em maya cholni tlai tin mai hian mei thai ina thal tui yang kan nga lai thasen siari cholo leng walan alo ka ye ti te hian an chei pui thwai ring tamai ani chu ko shan ho chuan an lo ngai mo a biak ina an committee pha lai boka nula dang te chuan amak te nula ve don chawa khati taka babu ne na han in phal chu an tia an ni tlei rol te mai twar tan chuan chung chu rit lutuka an ril role taksa chu babu la ka tanga thiang hlim zia tang chuan in hnem mai thiam lovin fanu nei ve tu nu fiam thu emo hi an tong maya chutia mi soi chiat na she om tak mai nula tir te inan han twar du na wang chuan thangi le tlani in kom ngei na chu zwal pha sota babu kalta chu thangi ril ruwa chuan alo lang le zok thina ami zia le an chung ko om dan te hria ta chak em maya ma se tu ne na tang mai na she chiang theilova tu ma zot ngam bok si lova aswang twa na rok te a chuan kha babu khan min du ve tamai se nupuya tan min han hruai se kanulai thangpui te mu lai nge hian aizol lam han pan tamai la ti te hian angai twa thina ma se chung aswang twa na at thlak tak mai chu a thian kom ngei ber ne na po soi ngam lova ama ina han swang twa ngot po chu in za puya a in sikle lok thina ani babu la kha a hon ni atang khan are in are vong mai sia an roi the zan tikha ron ngai twa le ve pon a ring ngam lova dan pa ngai angin sai tha khotlang wa le pathloi rual chu thangi te ina chuan zan tin mai hian an nui ri le hul thina chung zinga chuan thangi chuan ngai zong nei po ril ruk lova
ma se tu ma beidong lovin ale ngai te chu zan tinan chuang kai reng thova a thenin twal siam chingchang an tap chakan not ri rot thina ni puilai te chuan a then chhuat tan boka lai thang pui nui du reng lo ti nui lui tral thiam te pon oma thla en chang chuan a then kom chara thla eng hnuaya chuan ti tak mai pu mevin o izun ngai hian fam ma ila kalwa zo chuang long che an nem te izun leng za ma hian ka wai thlone martlang pui chun choiwal ka riang chuang mange tia lo zai ngol tok la bolo chutianga thangi rim tu te zinga chuan an lal fa pa mang luaya chuan ti tak zeti na ngai zonga ma se mang luaya chu tlangwal phok phoro tak ho deuh mai zu he tak le chapau lar mai ani wangin thangi chuan ngai zong ena en chu haril ruk der lova tlangwal dang ti ai na be thabik chuang hek lo mang luaya chuan na thok ve ngai lova apa lal fing lal sai lova po chuan rei lo te a kan tlom do na nia na tho te hi lo zirla lekha zir tura ka tir chela in wa ya i om rei du box si lova na tin reng hi thok ve toro ita na thabe rang ati po in enga ma angai du chuang lova mei che thing phur hi zuya achang hian lei choi na tur hi hon zeu zewa ni khat chu thangi le tlani ti thian dun hian thingan phura tlani chuan mual let liama thinga fom hlanin mang luaya chu thangi bula chuan ron chuak lol maya silaya puwa anui vur maya arima tang chuan zu po tha tho to kina lemani ti po hriata thangi chuan hlau deuh tak chung hian umang khoya ngei kal a han tia ani chuan karon zong che mole ti pa chuan a han kwa thut maya thangi chu tal chuak wata umang hetin min ti hlek su hlau le thin rim tak chung chuan a han tia enga mo ti pa chuan a han kwa le thuta ngit deuh mai hian a pom bet tatlata thangi chu han tal waka ma se pom ngit tul maya a tal chuak zo talawa mang luaya chuan a kwa thluwa a bo bet tatlata SILVERTHANGI ka mangai che lom atia aka azurim nam huam chung chuan fo han tuma ka du lo ka thian lo tlan ro ti na au ta chula ma se tlani thom chu lo lang thei si lova a thei to paringa che vak chung chuan a tal waka mang luaya chuan chu tia han tang chu ne bik mang lova chu ta tho thuta i au lengem i du lo chuan ka pang che atia a silai chuan a tin taron maya a mela han en chuan a meng sen room maya a kap du tak mai doni na sha a thangi hlau lutuk chu khur zoya mit deuh sul hian a in sha a atluta a engma shilo chuan a let taringa a han har le chuan a mita han nuaya a thlap han na kha lo let le a o kanu ka du lo atia a tap chuak ta a apalian chunga le lai thang puite a thian nu tlan thangi le midang tam fe chu an lalpa lal sai lova ho chuan an lo om thup to maya tlani chuan thil om dan chu lo soi vek to a silaya tin thu ero chu aron mu ve man lawa wangin a soi lova an lalpa chuan lian chunga hnena chuan na sa takin ngai damadila afa pa mang luaya swal zia le dik lo zia chu zep ral ni heklo a soi ve bor maya upa then khat chuan chu tiang chu tlangwal dan ani thule engma khoi poya om man lo chu alom an ti the na chu talai thang pui tong dan ria piang chuan makan tingot mai an ma ni nan zir lo aniang chu mi po lo nula theu tangai chu ti takati pon tok bik leine mati ti inan soi poi khoi man lo na chu thangi po chuan ataksa a le aming chia chu ti em chuan atwar na lem lova ma se chu mini atang chuan mang loya chu ara pinarap ta a adin mun chau zia le chantu dik taka mu lo zia te anulai thang pui le apalian chunga te po inan lainat lo zia mu chuan anin chung chu om reng thei na chi po ni na shelova ma se kalna tur chuanga she si lo akwa mi zong chuan an lal fa pa mang luaya chu na safea khinan ring thewa ma se then om khoveng le an ma ni lal ngei ti mual pho ai chuan an lal sai lawan tangka som liangai damadil na chu pom ta zoka chu chang chu ni lo lal sai lawa chuan lian chunga te nu pamit mei chu mudewa in ria ta wangin lian chunga te hne na chuan
in laka hei kan mual phau na sa hle a amai ro chu in ngai thia manga kan du em wang che oni bere chu wangin min khongai ula thangi chumang loya tan kan lo nei mayange ti in adil ngala chu thu chu kar khat chung zet sai tha khoti ti bera tang ta a ma se thangi chuan mang loya nei ai chuan an kholeng kir sang kham rang an ti azwan thlak po thlang zok hial ome chuti lai chuan khochak lama tangin sipai chol hong alo chuka ama chu havil darlal nuna lushai aizol khwa a intia ama chu tlangwal hlei tling tak sai tha nula ho tong kam taka nal tak hanglam deu vai mel lek lek hi ni a chu chuan thangi po chu ron rim ve thina ama chu komanoma wangin le ti ti hriat ema wangin sai tha pa ho po in kom te a an neya an omna lam chan chin le chung hmuna Mizo vin ho tu te du sakan don thin zia le ama ngei po an ho tu te nan du zia thu te Ngaihnawm takina soi thina thangi in leng te po chuan tui lo tak chung si tluk lo en chung si hian a ti ti chun ngai thla thina thangi chu duat le maya korte le thil engemo tun ma lama la nei ngai lo hi pe maya chu wang chuan thangi po chuan angai na viau maya lian chunga te nu pa la chuan aruk takin an lo eng to em boka mang loya nei ti ran tum tla ta wang chuan chu tlangwal chu nok sakan ti hle maya ma se hun fal po nei man lo lekin chu tlangwal chuan a len chil thina cholni zan khat chu thangi le tlani te thian dun in khom bang ho chu lal nu na chuan ron pha a thangi mit mei chu mudewa in sha ta wangin a ko fal ta a thangi hei hun ka nei tlem sia ka chutila ka zo tre pani mai sia ka du zia che hi hain ka ring lawa inu le pa mit mei ka mu box si lawa engtin ngei ngai min du ve chuan ai zol lama hong thladun mai la khulama dan anga in nei dan te re lila thama in ka ringa iril romin shil ve thei don lom ni ati ta phong maya thangi chuan han hial ngai na wa ka shilawa han hial mai chu mang loya nei na ni nge ina nga ya kong le lama chuan anga ya zol po ni hleilo chutia tlangwal khwal zin han zui ngot mai chu om lawati boxia a han in ngai twa wangwanga a to pa chuan ngoi te u non I thu soi chu han chan ngai na reng ka shelo mai chuti mai tur chuan ka lo in puwa cha lo viau mai sia ka han in ngai twa le phot ange atita a ani eng huna nge min sha tir le theyang lal nu na chuan atia thangi chuan ka shelo atia lal nu na chuan nakzani tia mang miang atia thangi chuan a han ngai twa wang thina lal nu na chuan anin chung thu te chu fing takina chut pui thina khongai taka anin chung thu soi pui tu te chu nar lova lal nu na zui lo chuan mang loya chu nei don ngei na in hre sia mang loya nei ai chuan lal nu na chu du zok dai sia atopa chuan thangi chuan in thiam lo tak chungin lal nu na zui chu du ta a ma sia soi to angin thu pot chat ngal mai lovin atuk zan chu thu top soinan chuan ruat ta a ma si khoya nge ni ang ti in han zota lal nu na chuan thu tak deuh hian in twala ser buk hi karon so yanga thomi shat ve leilo chuak don nia atia thangi chuan mak in ti tak chung le mang loya pumpel theina nia hriat la tawangin in thiam lo tak chung chuan ole ati ta shama anin then ta a chumi zan chuan dan pa ngai ang bokin khote run tham ze thi thangi te ina chuan an lo chuang kai le a then in fiam thuan tho a then chuan an nula rim po hre chang lo lek ni om takin nau pangan chaya thingpui sen an luma no thum vel in tok la bolo thangi ero chuan aruk te in tlangwal tiam pa chu ngai twa deu renga anu le pa in ming che tur le re theyan don lo zia te le anau pante ta to are thei zia te le ami hring huat ber mang loya nei lui ti ran tum zia te chu han ngai twa chuan chu tlangwal chu zui mai la rel thang zonga kyang le mai thin ti ani khamo atiril ru a chu tlangwal mel chu mitla a han en chuan alo moi zwal ta te hian a han hria a ti chuan chu tlangwal zui mai tur chuan a ril ru chu siam nget ta ni zanlai ar khwana chuan sipai wal moya chuan thangi te twala ser buk chu ron soi rita a thangi chuan a soi masak bera tang chuan a she ngala
in chunga midang chuan an hre ve nge hre ve lo tia han ngai thla te te a tuma in hre oman lan lo awang chuan zoite in a tho them thema a chuak ta a lalnu na chu korlum battle dress nal taka in thuamin serbuk hnuaya chuan a lo ding zan maya abula lo thlen chuan thangi chu lo pom chota anin fop ta vong vonga zoite in engei ril ro ni ta a lo tia thangi chuan chan ngai na shelok lova soila tia lo suang to zong zong po chu a soi chuak ngam ta lova reife nuwa chuan unun min du tak tak mo a han tia thangi enga tinge chu chu Mizo le thin ka soifia po ngain ka shelova ma se tu lai ria chuan ka han soi non le niang chu ka mangai che a I hwa thu lek lova chuan ka khongai bok che ni in chungwa ai din mun hi ka ria a chu wangin I har sat na zong zong ata chan chwa che a ka thei ang to ka ti nom sak che ka tumani atia a han kwai ku na a fop le tangoi ngoya min la ring hlel fowem ni a han ti le a ring hlel lo ve ti na changa ti chuan kal chwa dan chun rel ta a lalnu na chu man mo e ma wangin atu ka kalma ya du a ma se thole ni chuan thangi chu la in pe man don si lova lalnu na chuan kho then oma lo wa kal chwa phota ni lai ni a chumi khwa le sai tha in kar ramri ko na in mu a chu ta tang chuan ai zo lampan ni se an ti thludun ta ni atuka chuan lalnu na chu thangi te ina chuan a lo luta an chung kwa in chi baya ron buka lai thang pui chu lo lom hle maya ngai om takina tong hluak hluaka enga tingei hon don po min hril lok lo ni kan wangai don che em lo zin le fo thi nang che o hlim om fu hian a lo ti vei har hara dam takin ti in anin then ta hloma chumi zan chuan lian chung te nu pa chuan mang loaya chungchang chuan soile a thangi chuan nei nge sen ti ta a ma se thangi chuan nuya za a ngai poimo wak om lo takin a om lo lutuk e mai ati san maya chu chu palian chung chuan a hota em maya I nei nge I turani I tan chuan mang loaya hi a thalu tukani enga nge om lo te iti I zak na nge nang mi chetang rang an du che chu I lom ngot lom ni I mel hi chuang ania nge hei hian mi swal chawasina ko khom mi swalin an labu mang chenga I mel ozong hi la chuan om lawang mi lal lian pui pui nan du che chuan o ti var turi ni hi I shelovem ni thudang soi to reng su atia a vau bet tatlat maya ma se thangi chuan atu ka ban tur chau chu ngai to a apa thu soi po chu bara khon lova ni lai ni chofa kham ve lai hian lai thang pui chuan thangi thing phur hong har lutuk chu alo an pui bor bora kan mi lep ler nu thing phur hon tlai thin zia hi engma po ti ve thei don lo pek hi atia a cho thleng seng te chu ti tau thuk thuka ma se zan ria ei hun po chuan alo la hong ta lo chewa tlangwal lama chuan tu ma han rin hlel tur a shelova khwa lo thima an ngai a thata lova ti chuan then om ten puna a in leng te ho nen chuan a zana zani na thing phur na thin lam chu an phek zon ta vak maya a vel ram te chun han zong vela sul nu eng man musi lova sai tha khotlang wal la chun kim thup mai sia pathloi pani beidong lo hong chu mei thai ina zu in turin an han lota ta chuan mi khwal pani in nula mel thatak le sipai pakhat local dunan mu thu hian lo soya chumi thu lian chung ate nu pai nan han ria chu an puak ke lo chau hiani maya aza po an zakin an ang na sangyang renga an khotlang wal le pathloi ruala han ngor ve thungi ro chu atwar ve lo tan chuan anui zat thlak le ringot mayani ni nge moza ta liam nu chuan thangi le nu na chuan ai zol an thleng ta a lal nu na te in chu veng tla fual lamani a an thim lot nge a nu na chu mei thai fa pamalani a farnu pakhat hang lam deu fel ren ron hi neya anu chuan zuara thim hlima tangin police te sipai te sikul nau panglu buk tak te le motor driver te chu an lun hle mai thina chutia soilok po om lawalal nu na le thangi lo lu thut mai chu makan lo ti hle a an pahni a lo lu tom zian han ria chian nu chuan zan in chu molom kan ni mo an tia an sa ta hlut maya
chu tiang chuan han fiam thu hlut ma se aizol tlangwal ho chuan thangi chungai sang te chiam om po in an lang lova arukin a then chuan kanula hmuah chuan ala thaber mai a lalnu na te ang han neya chuan apam mai mange an tiro sap sapa lalnu na te ina thlakhat la ya om hnu chuan hnu na chu an unit lamzom turina chuak le ta a thangi hne na chuan ti hian lo omla kanu hi lo puila ka zukal le photanga casual leave in ka lo chuak le anga karon shwa yang che atia sai tha khwa a kha chuan hnu na khan aizola nei thatin kan la in nei don nia ati kha ni a chu thangi chuan ala she renga ma se reilo te a casual leave in ka lo chuak le don atia wang chuan adil chhut do tabik lova thlakhat lai hnu na bula om chu soisel na tur shelem lova adu na po chu zwal ve deuh dewa ma se thil pakhat makti dewa neya chu chuan khwa a kha chuan hnu na khan havildar bel thum kha bel sia ma se aizola chuan a bel ta reng lova ma se engkho kha sheve heklo atul lo ni mai na shat saka ngai that lo na po nei pha lem lova lalnu na hong thla churin ai na thang rei le ta a thlani khat mai lo ho le mai tur ni kha na in soisia thlathuma han rala thalia han ral le a ma se engma thomala ron nei ta chuang si lova thangi chuan naw po alo pai sham ta viau maya apasal chu ngai em maya ma sian in leng then khat te hian lalnu na chu an ngai ho viau ani tia han hria chang chuan poyati in angai te po thalo rum china apasala nu le farnu chun fel viawa ma sia ni nen chuan an zia in an lo em awangin anin nel thei tak lova voi khat chu nawa shin don lam hnai to a hian darok ASI pakhatin lalnu na ho to le to lawa ron zota engwanga ron zot nge ni ti an han zo chuan police chuan engdang ni love hriat kan du mayania ati maya thangi chuan ngai that lo na em tur po shelova anu le farnu ero chuan phok deuh ra maya thangi naw shin hnu thlathum vela chuan hnu na chu lo ho don ti an ron soya mi then khat chuan silchar le vai reng te vela an muzau zawin an soya ma se chung te chuan engman shelawa lalnu na nu le farnu chuan phun ru sep thina chuta tang chuan thangi chu angaya thatamang lova zan khat chu zan lai dar som pahni vel hian lalnu na chu lo lut thut maya thangi phei chuan lo shemang lova a han hriat chuan a tho wata a in bual na tur tuite lum saka ka motor chuan na ka sil them thum mai atia thangi chuan a pangkham te chu zut saka chotle ma eya an muta a atuk zing dar sari vel chuan thangi chuan an in chumi in kal hwalin a hria a apasal chu han ena alo meng to a amuzang thal chu han poma a thin phudot dot chu han sheta a chuta thangi chu chiang deuh mai na har ta ra maya lalhnun enga tinge ngai thalo deuh hian a han tia apasal chu nui maya engtin ma chang lawa nu na chu khuma tangin a tho chuak chia ti chuan darok le police constable pahni hi uniform ha chungin an lo lota darok chuan onem tak hian nu na omem aron tia nu na chuan enge ni kapu alo ti thwaya biak che kan du a i lo chuak lok theyangem a han tia lalnu na chuan zakmel tak chung chuan anu pui chu han ena anu la chuan tap chung hian o engtin nge ni le thin enge ti swal kapu atia lalnu na chuan vin zet hian bengcheng su zongi a han ti twara awa chuak chu ban re kan lo mana kolan bun tira an hruai chu ni ta ngal maya thangi chu let phei thoka a fanu chu han ena poisoi lo ti hriat tak hian tui tak hian alo lamu hi la lalnu na zui tu ma ril ruwa siam fel zana an in bul ser buk chu mitla in hmu a anulai thang pui le apalian chunga chu han hmule a chuta pulal sai lova mang luayate a thian tlan thangi chuta sai tha tlangwal le pathloi ho an in a leng thin te melveng upafapa choma ompui ko la le tlani pa te chu amitla chuan a han hmu wara lungche em in a tap ta zoi maya lalnu na chu an chia lo mol maya ngoi reng chuan a thowa hril hai tak chuan a hmaya phi a han in ruhul chu dar thalanga han in ena
email hi ichuang ania nge hei hian miswal chawa sina ko khom miswalin an la bumang chenga email ozong hi la chuan om lawang ti in apalian chunga chu lo tong non le hian a sia a sai tha khonula mail tha mi ten a ming po a an ko phal lo chokidar fanu thang niangi ani na ra chu angai twa in makati a babu in sai tha kho bang la hung chunga silver thangi alal ber ati zan te kha a han swang to a kha babu khan min du ve takse kanu te muwa aizol lampanin han liam thladoni la ati thin te kha a han ngai twa chwaga ropui taka aizol lu thla ka swang twa thin na ka lain za pui om taka alu tak zia te han ngai twa chwak zela rap thla ka tia ama le ma chu in za puya ama a chuan leikak top nei lo to pathuk lo in hong se chuta han zuan thlak dai chu cha ka borsa pisa alal nu na chungchang an ngai twa lai chu thangi chuan awangai thlave a chuta tang chuan ani apasal mi zedik tak chu vashia chian tak ni apasal chu Assam regimenta unpaid land snake ani lain store ki para tanga komola shal rok nem lu to ka wangin atlan bova chumi alo hong chuan thangi chu ron ru ho a AMC ya aluta chuta tang chuan a chanchin an chui chhuaka an iuni tan thon chowa chuta tangin summary court martial in an chua a zorama lo hong tur chuan silchara Mizo sumdong tangka sangkhat aron ru honga man lovina ron pumpela kolosi pa nula apong swala police in an ron zui zela an ma ni in chunga an ron manta ni rorel tu chuan lal nu na chu kumkhat le chan ve lung in tang turin a thu rel saka chumia chungchang thuan rel sak zo lo chuak chuan thangi naw pwa lo ding chu ron mu a police kai kar atang chuan zakle vin tak hian silver thang engei ron ti an tia thangi chuan lal nun hetiang hi om dan ani mo enga tinge mana khan min lo shil lo tra o thin rim tak chung hian a han ti ve a silver thang tuna chuan hi ho thei to ang kanupui ni to lo atita a aizol bor sap to ala chuan silver thangi chu om ngai na shelovin kalna tur chuang po shelovina hoi haya anaw piang hlimte thlathum mi lek chu pwa a khoilama nge ka kalang o tia in ngai to lai chuan anung lama tang chuan onem lo tak vin te chiam si lo chang fak hian silver thang aron ti dota a han le hoi chuan a palian chunga lo ni a silver thangi chu inza puina le hlau na ina buala tuitlamang ang chuan bu pol po an pometi ang dewin lian chunga chu lom om tak le hlau tak chung chuan kapa atia atap ta a lian chunga chuan engdang soi lovin local ro I hongang atia ti chuan a thlen in lam chu pan puita a atuk zinga chuan silver thangi chuan a bung ro nei chun a hak lai tak meu meu chu tuma a aka achunga chuan a fa thlathum mi chu chuanga a palian chunga chu zui hota a sai tha khwa chu ni thum kal lai ani a akara chuan zan ni an riaka kong tluanin a palian chunga nen chuan in belek lovin an khwa chuan thlenga an in an thlen nu chuan a pasal chu duat om tak hian lai thang pui chuan alo bia a silver thangi te nu fa chu haider lui tlata ni thum ni leng thak thaka kal ha chu anaw po chung chuan tuya zu choi le a chhuwa pa chuan a rin lo takin a thian nu tlan thangi chu to ka ani chuan a fa chu lo lak saka a tui choi hlan chuan alo om saka a thian nu tlani mu chu lom hle a ama chau chu sai tha khwa a laina nei chu ni ti sia chumi zan po chuan khwa avo dewa wangin tlani chuan rizai thar dia ya ron thwa a silver thangi chu lom hle a amit tui chuan a thian nu rizai ron thwa tlang mor chu ati hu dapa ti chuan silver thangi chuan anun lui chu angaya che abula tangina tan le ta a she om chu ti hle ma se apui tlin ve to wangina in ti lu lola anulai thang pui chu poisa du bik te chiam lova chutia nutling zetin lu lula han chwa ve chuan anulai thang pui po chuan ti ngai na te chiama shelova tong che tak taka an khum ti mai lo chu ma se boy thlak ber chu anu ne nan in hawa piangin apa alo tel ve a silver thangi chunga kut thlak te po nei zau zawa voi tam tak a thian nu tlani te ina watlana
chuti chung chuan sai tha pathloi le tlangwal rual chuan zan tin an ron rima lian chunga le lai thangpui te in hreom tak chu sai tha kho in lun bera atang le ta a chuti chung chuan boina danga lo chhuaka Silverthangi fanu chu lo thang zela alo bok wak theya a hankal thei chuan naupang na poi khoi chang alo oma a poi khoi chang chuan lai thangpui chuan kan mi hur son kha that ro u te han ti a tong hi sum kar lo hle a ti chuan Silverthangi chuan zoi in anu nau than chungi anau pan lai atanga pem bo to chu hre chhuaka a pasal kol ruma that thin zia te kha aril ruwa chiang to manglova ma se chutia han ngai to chian chuan aril ruwa chuan alo fia deuh dewa a to pa chuan an omna lampan zai chu rel ta a amasa in an omna khwa chu ruk te in a chui chhuaka vong ona omni in a hria a chulam chu pan tum ta a tu hne na ma soilovin a thian no tlan thangi chau chu hrila tlan thangi nen chuan a kaldan turan rel ta a akal don ani ti chu hria se chuan a palian chunga chuan a phal don si lova ti chuan hun rem chang an chang ta a voi khat chu palian chunga chu aizola pi sapuya a bang la bung rola turin an ron kova atlem bera ni riat chu a thang ngei dona chuti lai tak chuan tlan thangi te chuan khothlang lamakal tur mi khwalan lo nei hlau maya a thian no Silverthangi chu an bula ariak lut turin a som ta a ti chuan lo lamariak lut tur anga chuak chu khothlang lampan chuan akal tawang wanga ani thumni chuan tlongdung chu an thleng ta a ma se Silverthangi kalna tur le akal puite kalna tur chu dang lama wangin anin then ta a luidunga chuan ama chawin anaw pochung chuan akal ta a nitlak ma in khwa chu thlenga ma se ser hwan nei tu te khwa chu lo dang lam hle maya an in te akhatin anu te chanchin hria chun lo om lo hle maya chutia Mizo ta awa vel chung chuan khwa chu lo thim ta a ral khat la fe a chuan in enga hmu a chu pan taringota ina han lu chuan nei tu te chun lo tha hle maya anu than chungi le apakol roma po chun lo hria a ma se an sera ta ma wangin kumthum lai kal to a khan khochak lama an pem le to tian lo shila nili le zanli ama mangai tu om chun anu tei zonga wa na chu a thlon ani le ta a chumi zan chuan ami khwal na rama chuan a ruk te in a tap zan khwa le ta a thlen in te chun that em awangin ni enge moza ta oma Silverthangi kalpui tur chun zon puya chulam khwa tanga lo pem thla te pon oma wangin mi kal chu khat to kinan oma ti chuan kalpui tur an om ve le chuan Silverthangi te no fa chu anu than chungi te in lampan chuan a hong chhota a nilian kal no chuan anu than chungi te in chu han zonga aril romitla a chuan anau panlaya apuak thin dan le adwat thin dan chu ngai to a tuna chuan alo puitlinga fa te hia la lo nei ta a ama pa apalian ko nganu in ama om thin angkhan anu than chungi chuan fanu wuak twar le hau twar ringot mai chu mangai takin alo enkol thei to ang chu ti in a swang to a hlim hle a ha na te po chu dam song song in a in hria a naupang te pakhat hi hmu a chumi hne na chuan tlangwal khoya nge pukol room ate in hi om a han tia khu atia chulampan chuan Silverthangi chu chuka ina han luta an lo re deuh thapa pukol room chu tap chaka dor tak hian alo thungui bara komchara chuan nu pakhat hian bal hi lo tuai fai nok noka Silverthangi chuan pukol room chu kapa in lo da mem ti pa chuan a thom no chu da a fa chu thuta a pakol roma bula chuan lo thua pukol roma chuan makti takina han en wangwanga khoilam mi ngei ni le atia Silverthangi chuan nui chungin kapa Silverthangi khakania lom lian kunga sai tha chokidar fanu kha a han tia pukol roma chuan hril hai deuh mel pu hian e khai lian kunga fanu mo a han ti fan raya atong le don lo emoti noa Silverthangi mo a han ti le a ni e khonge kanu tei a han tia pukol roma chuan le lama hoya angoi tawang wanga a hmaya hupa Silverthangi chu lum deuh pupa ngun dewin alo ena
pukol ruma chuan thangte I lo thleng tlai dewani inu chungi chuni kum masa khan kan then ta atia theile theilo hian lalpa hne na a om to ang a han ti rual chuan SILVERTHANGI chu tui khwa sa ang hok hian a lo bo chhuaka aro khol na le she om na zong zong lo tor puya lo hum tu to ra ngai ni tam tak zoram dung le wang paltlanga ron zon chuan a lo om lo san ta sia lung chetak chuan kanu ifanu ka lo thlenga sin khong ei om kanu mu che chakin ram tin ka ron fanga o ka re thei sia te hi I ma ron thlen ka tu masin kanu o I mel mu ka wachak e matia a tap ta hom maya chuta then om ten lo tlan lu ta enge ni an ron tia a hril fia hlei thei po chun om lova komchara nu batwai fai mol po chu lo lu ta then om te ne nan han in biak na tang chuan chu nu chu SILVERTHANGI chuan apakol ro manu pui thawani ti hre chhuaka chuta chuan chu in chunga din mun pon lan zia le der thon zia chu ngai to in a khovel chu boral ta ni in a hria a chuti lai tak chuan tlangwal pathloi deuh lam ni om tak chu lo lu ta chutia in chunga then om nu ho le mi khwal nu la tap chu makti deuh hian a pela asilai chu komchara watunga engin ti nge in va thu khom tel ve aron tia bal tuai fai mol chuan ina walo thleng ani hi atia tu kanaw mo atia apa chuan ipalian ko nga fanu SILVERTHANGI ni hi alo tia tlangwal chuan a han en wanga SILVERTHANGI mo atia makti takina han ena engtika ngei lo kal thangte a han tia SILVERTHANGI chuan a chanchin chu han soidon chawa ngoi ro atia komchara silai tun chu wala chhuaka pona chuan a chhuaka reilo te a chuan silai chu puak dur maya a en reng maya tlangwal chuan then omami chu an awa kapunun hei vok kan tale zupwa te u atia ral khata tangina pa chuan eng ti zia nge ni te thut soilok po om lova voki tal mai atia ram hlata ka tangin kan na walo honga ka vok pa chuam kan talani athla hwal na tur te po niang chu atia chu chuan SILVERTHANGI ngai that lo na ril ru po chu ti dam huaya apakol ru ma chu midang pasal ni to ma se anutrapa ro khu ma chu anutrapa lani zela chu mai ba ka apa po ron lova ama thuwa vok pasut nga ka hantal mai chuan chu in chunga chuan beltla kin thu ane ani tia han mu chuan athla po muang ta a tin nuladang pani fe ho chuan lo nui lut roya paro enga nge vokital an ron tilota hei SILVERTHANGI ni hi alo tia oi keizong anuam lutuk engtika ngei lo thlen an tia an rile lu a ti chuan SILVERTHANGI chuan chung ko thar chu a be sei ange in a char le a anun chu kung pui rana in so phuna anun hlui hling bom nu chu zoi na thei ngila nula pani chu u le anaw ten lo ni a anaw chu nu than chingi fanu ro khu manawani a u chu u ro khu manu pui lo ni a anu thar ti maila anu than chungi ai o tu po chu anu thian thalui apasal dam lo chung zonga alo en kol pui apasal thi nuwa apakol roma en kol sakani a rin lo takin anu than chungi chu aboral thu ta wangin a thian nu chuan pukol roma hrisel lo tar to tak chu lo en kola anu pui angina en kol zui ta zela than chungi fa te chu ama fa te angma yangai mi alo ni a ti chuan SILVERTHANGI le fanu po chu than chungi po ladam se chu tiang tluk chuan a en kol bik lawange ti khopina en kol tha a chung ko hlim tak zinga han tlulut chu SILVERTHANGI chuan ama le ma ngei po in mu chuak chianga vanzol ni eng hnuaya lom na zong chu an phak tok ang zelin an ta ve nge yalo ni ti a hre chuak ta zela tin ni khwa lo rei zela SILVERTHANGI fanu po chu kumlimi la yalo ni ta a anu ang boka mel thatur le nung changmoi nei turani zia chu achevel le atong ka chuan atilang renga apakol rumate ina chuan be ngetin ta tak taka neya anaw lian chungin en chuan anin kom nge ema an mel thadun sia akhotlang wa le pathloi rwal chuan an virngun hle a
tlangwal fiam thu tho te hian nula hi fanei to nge mo tha a fala nei lo hi le ti an han in hnial fiam ni khwa te hian fala nei lo nge le ti le fanei to nge le ti hi anin zat nok reng mai ani ni khat chu thlasik re lam February thlaton tir hian SILVERTHANGI le lian chungi chuan thingan phura chonhulamani a khwa chu thiang valval hle a dan pa ngain tlangwal pathum pali lai chun tel ve a khwa chu tha hle a leipo ro tha hle a na thelte rawa wangin ngonwaya hankal vel po chu ari sun suna an na ra tlia ri chu ri rap rapa khwa chu that ma wangin ral khatlang ti chu ro mei chuan a bo po deuh chak to a aruk tak chuan SILVERTHANGI lung chu leng dewa soi hlei thei lovin anuam ho lam riau hian a hria a thil ho mai mai lai tel lo tlan ang te chu nui ngek ngeka cho chum hun tlai lam ma to a chuan an thing fak chu e ma chuan an thona an tlangwal hrai te chuan thing lukhaman pu a hon laman pan ta a chutian thingphur hong chu khwalzin then khat hian an ron pha a chumi te chu thangi chuan a han mu chuan a phu deuh zoka mana sai tha khwa a babu lo kal lai te kha hre chuak ngal wai waya zak deuh tak chung hian thangi chuan kapo nang ni ni mo enge in ron ti don le alo tia babu chuan hei in thlantir turin kalau kalani engti ziange nang po hetaka mu tlat mai che a han tia hon pa chuan a hril veka thangi te ina chuan babu chu thleng ta nge a inan va thleng chu apakol ru mate chuan chu tiang milian chu thlen pon lo in ring ngai lawa an lo min an buai hle a thangi mal chunga chuan a fanu chu ron lon kaya babu chu mudu hle maya babu chuan kha tu fa nge a han tia thangi chuan a soi hre hle maya zakfe chung chuan lo thei lawa wangin keima atita a atong chu ma po chuan a oi mang lawa ring hlel tak chung chuan ifa mo a han ti le a ni atia hetiang tiat fa nei si iwa soi lo ve kong tlwani ni chanchin min hrila apoi mo lai beri soi maya lom le chemte local te inu hian a hre thin lo che niang ka ti babu chuan a han ti fiam hluta thangi te ina chen chung chuan babu chu hlim hle a engi mo chang chuan thangi chu lung len om takalan chang te po neya ma se pol ho tu ten an kom na satawangin chu tiang lam soina le ti lan na om hun rem chang nei meu lawani babu chuan thangin midang laka fa nei to ti hre ma se a en dan chu dang lam chuang lawa zan khat chu dan pa ngai ang bokin thangi chuan babu mut na chu siam saka midang chun mut re to wangin thu soina hun rem chang an nei dun ta babu chu khumbul thu thlenga chuan a thuwa amal chunga thu turin fiam thu ti tak deuh hian thangi chu han soma ma se thangi chuan khuma thu thia to kalom ti in anui maya babu chuan thu tak deuh hian iril rumin han rilte kei chu ka hmu tira tang che khan karil ruwa hian i cheng renga zan in chu soitlang lo lo ila thalo mo a han tia thangi ril ruwa chuan babu chu lian thlota ma se chu tiang milian te chuan do tak takin ring lova ani milian le ro pui takatan chuan mia zonga mi hnuai hnung ber chu lova nu thloi le ngal chu in mil tak tak thein ring lova tin chu lo po chu azin chung chau tinuam turin mang luaya te lal nu na te ba ka ril ru thui tak pu bi kin ring lova chu wang chuan hlau thon na ina khata za awanga ming hnuai deuh rai in ngai tlom tak chungin keini te zong ti tak tla ka po min ngai lawang a han tia ani tunge tla kang babu chuan atia min do tak tak lawang noi chung hian a han ti le a babu chuan a bana vuana amal chunga chuan a thut tira enga tinge min rin hlel ka fiam thu ni lo ka mangai tak tak che ni atia thangi ril ruwa chuan be seina chu lo so chhuaka khovel lal ro pui ber po in ram ni tla seng lova ro rel a in nu thloi pakhat lo thlang to ani tia hria a chu babu po chu eng anga ro pui po ni se pathiani na ta na ruwa ta ni ang tia han be sei thuta nima sela indu wang ni chuang hlek lo inti moi tum wang po ni chuang lovin in ngai tlom na wang zokin babu mal chunga tang chuan a thowa khuma chuan a thuta a
babu chuan chu tak chu mawi a ti in hun rem chang zo kala nei yang ti ring hlel hau lovin a thla ve maya thangi chuan ti tak taka chuan kapu keizong ka hnuai ema nang ni ang te hi chuan min du tak tak hi ka ring zo lova chu wang mai chuan ka hmangai na che hi ka soingam lawani hmangai na thuwa chuan kalakai phut chu pel hle in ka in ringa ma se I tong kam tha hi ka tan chuan a to ka ni lom ni a han tia babu chuan khongai takin voi khat chau atia abana chuan an kaya amal chunga chuan a kwai thule a ngoi reng chuan a poma a fop tangoi ngoya thangi chuan a ril ru chuan lalpa lalhnu na ang chu ni to su se ti in a tong traya chuti chung chuan a pu a mangai em ngin na chu han chang ve a han fop let ve a ti chuan rei fe chung chu nget taka in pom chung chuan anin fop ngoi ngoya ka mangai che thangi ka mangai na che hi ring hlel su o babu chuan atia keipon ka mangai che ma se ka pu itan ka tling lawani atia ka tan atling lawan om lo ni na thuwa chuan keipo tu tan ma ka tling lo itan po tlin na ka nei bik lo ma se min mangaya min du ero chuan ka tling chau zo ka ni babu chuan atia chu babu chu tira tang khan babu kan tile ngot thina a ming chu lal sang lura ni a ama chu la upalau ta kani nupuya nei to a fa po pathum la ya nei to a anupui chu mi hausa tak chung kwa mi ni a apa in a rwal o thuwa mi hausan ni awang chawa angin luyani a ma se rin ai na nupui chu lo chapova aswalin sang lura chu musit hle thina in hnial ni khwa te hian an chung kwa mu sit na te hi tilang thina thil hote a po thu to pangam thak thak zel maya a meichhia jok chu ti taka chapo thina wang chuan sang lura chuan tlo mangai thei em thina ma se ka ra fanau ne yan ni awangin thu top chu ngam thei lova chutianga hun rei takanin nei hnu chuan anupui chuan midang laka lunglen na nei le tangala sang lura chuan tlin kho chhuaki na in ring lova mual phau taka in chwa chu an hmaba ka ni tamaya chutia ni awang chuan in thena rot ta a anupui po chuan remalo ti hle maya anin thena tanga thlakhat po tling lova pasal danga nei le ta nge ani chumi anin then ma lok chuan ani lalsang lura le SILVERTHANGI chu sai tha kho bangla a anin mu ni chutiang chu thil om dan ani awangin sang lura chuan chung konun hlim ti om zia po hi ala shelawa cha khai mamo danga rwal o na te chiam nei ma su se chung ko in mangai na hi athlak lel ber ani fowa achang phei chuan meichhia hian mangai tak tak hi nei thei na ring lo hial thina ma se churin hlel na chu thangi han mu meu chuan dik thei bi kin ring le lova ama chu nu thloi ni in midang laka chiang kwang vak lovin fa nei ti shema se chumia wanga a in ngai tlom na chu thil dang zong a in atan chuan lu ati a laphwa tu pakhat po in khwandi min zamwal po liam ma sela ami to na shaileng choi ma sela kei ka thin lai her chuang in a moi nem mo ngak zel nang len lai din thar zol kho her moi alo ti chu thil ti om tak angai to an ruk te a po hnial lo ma se chu mi tum chuan thu top chu soipui ri lawa aizol lama ho san tari ani sang lura ho hnu kar ni le ka chuan a lekha chu lo let le ta ngal mai renga atong ka ai na lekha a chuan thu po aron thlep moi em ta zoka sang lura chuan thangi chu nei atum tak tak ani tia hriat hnu chuan kol ruma chuan lian chunga chu vashil ta a chuta lian chunga chuan thangi chu afadu lai ani zia le anom a hri oma po angai tua thin zia chu zaklek lovina ron soi kur ngwai fo maya tin Mizo danin anin nei hun chuan apa in atang nge in loi turani ti te ron soya ma se chu zong thangi hnial vak po ngai lovin sang lura chuan thangi chu aizola chuka chuta ko shandan ang taka in nei turina ron ti a chu kol ruma po chuan rem ti a chuti chuan sang lura palai ho ti nen chuan hlim takin loi chuan kil ho nu chuan thangi le thian then khat te chu aizol lampanin an liam thlata ni aizol chu zakle beidong taka chwa san hnu kum nga na chi a chuan ropui takle hlim takin a lut le ta ni khopuyan lu ni chuan mipuin ropui takin an lo muak do na ni tia han hriat chuan
lalnu na ina khosak laya mel riat te chu tel ve nge in le nui zat ril ru chunga lo thlir ve reng turin a ringa chu wang chuan kho pui lu chia chu hupur ema ma se muak tu mi tam tak zinga chuan pakhat ma mulawa a mel riat lo om chun te chu a palian chunga te om pui ko la ten lo ni chawa an han in mukhom chun hlim tlang hle maya an mit thla chuan sai tha bang lalam chu mu thewa an in fiam na po chu lam hlir chu ni a apalian chunga chu apa aman tel tu ni a mi pui zinga po chal lang hle a afanu lo lom tu te hne na lom thu soi po in silver thangi chu re thei ber lai po a mi tui ne na lo kwa sei lian tu ni thu atar lang mun hle a sang lura chung te le then rual tha te po in an ngai san pha ema thangi chuan chung chu khak po ngai na shelawa khak ngai lawa siam tu a mangai sang lura po pe tu pathian ne na chuan lom thu soi zo ka englai ma in ril ro swala pungai lo ti she tu chu ama chu niya ri na wangin alom em zo kani ti chuan ni lai ni tu ka dor pui biak ina a mangai sang lura nen anuama po a she oma po risel po in bor som po in rin om taka rong in bol ton tu ra thuan tiam chu mi pui tam tak chuan an lo hriat puya atlin lo na zong pom zama are thei na le mi musit na ata chan chuak tu sang lura ne na han loi chu mi pui chuan an dam lai ni pot lai in khovel kalsan ma se chatwa na om don turin I ina hruayang che ti in an lo oya chutia ro pui tak le moi taka han loi ta chu atwar thiam lawa alom lu to ka wangin aruk te ina mitui chu lo nam chhuaka chu dam lai nia ama ngei po in lo thleng theya arin ngai lo khani chu in nei na chu ro pui tak le moi takin sang lora then le rwal te chuan an choi moya ni leng zan khwa in an hun ten man nu chuan april tharal lam po chu van zo la lo chuak ve to a mi pui an trin zo nu chuan thla enga chuan zoi te in an in zui chhuaka mi pui trin san to thu thlenga chuan in serialin an han thu a thangi chuan a mo kor chu la phel lova ni dang ber a ya moi zwal zok hian a hriata thla enga chuan a mel chu po pheu mai ani sang lora chuan chu ta tang chuan ni dang ai na du na chu lo zwal le sau hian a hria a ngoi wangan thu chu sang lora chuan an pom chota enge ngai twa zoite hian a han tia enge ngai twa amirin a lo tia ka shelo enge ni a tia thui tak ka ngai twa ni sai tha kho bangla tanga zan in thlenga thil om dan hi makkati e mani Thawnthu chu ni se Ngaihnawm du om tiro thangi chuan a tia zoite in an dinga nget taka in pom chung chuan an in fop tangoi ngoya an mutna tur pindan chun han thlira khon var hi lo eng chuak raya ti chuan chu mi te pahni hum swal dai pala in lam le to no mangai na tui hal ve chu an nu na ni eng thlak lel om tak lam ha ba ka lungai na le lom na tin reng lungral taka twar don turin chu zan hlim om taka chuan an chen na tur ina chuan an loi don ta ni tikhan silver thangi chu lo top le ta a ngai thlatu zong chunga kalom ema Thawnthu dang min lo ngai thlak sak zel turin ka nge na cheu